Pasaltha Kapliana bung sawmna Ziaktu Mafaka Khiangte Kapliana ni khaw hriat leh hma chu zun ram a thiar chhung tih chauh lo chu Mawizuali chuan a kal hlat san ngam lo mai ni lovin chawl hahdam ve tur te chuan tur eng ang mahse awmzia nei hek lo le. Sawiluai a kiangah chuan a harh chhuah tak tak hunah zawng a kiangah ka awm ngam dawn tawh lovin a kianga awm tlak ka nih tawh loh avangin hetia ka awm ve hi chu min khap lo mai teh. A lo tih tawh avang chuan Sawiluaia pawh chuan khap buai duh lovin Lalkaisanga ngenna ang ngei chuan Mualphai khawval rualte hnenah chuan zirtirna pe tluk tlukin Ṭiau ral ho hlauhna an thinlung a riak tlat chu paih bo sak tum chuan an inzirtir tluk tluk reng a. Chutianga pasal ṭha kaihhruaina hnuaia bul an han ṭan thar tak tak mai zawng. Mualphai khua chuan mi chak leh huaisen tak tak an lo ngah nasa mai chu niin an thinlung a hlauhna chuan a lo bawh bet reng tih an man fuh ta bawk a. An thil zirah lah hma an sawn nasa bawk nen Phuba lak duhna thinlung pu ran chunga an han tal tak tak zawng. Mualphai khua chu a thang huam huam a ni hrim a. An nun chan zirna ah lah na tuar rak thawm a chhuak tur a ni lo tih chu an zirtirtupa Sawiluaia thu rolum a nih miau avang chuan ke zungpui te hi naupang pawn to chuan an chhar leh nawlh thin a. A neitute hnen a thlen meuh chuan an sawi chhuak chauh zel nia maw le. Kapliana pawh tunah chuan thu chhuak ve peih tawhin Lallup Kapui atang chuan Sawiluaia hoah tlangval te che vel chu thlirin a dam loh chhung zawng a buaipuitu Mawizuali erawh a ral hmuh zuai tih lo chu vawikhat pawh a hma a inlan duh ta miah lo chu hriatthiam harsa a tiin A rang thei ang ber a mawi zuali te in vah thlen ka mamawh tia infuih sauh sauh chung chuan tiang hawl chung zel chuan Laltual pawh a thleng thla thei mai reng a. Mahse Laltual bak pel chi zawng a la ni mawlh lo ve. Na rei hman ka va ni lo em? Ka nu pawh ka ngaihtuah ngai a, a kha tawk a ti leh ringawt thinin Sawiluaia lah khawpumin an chung en a ni ber a. Nuam a tiin lengi run kai tur chuan a phe vut vut a ni ber a. Sawiluai atan hian Mualphai nula hmeltha run zawng a inhawng zau miau si alawm le. Ngurliana erawh Mualphai valrual te kiangah inzir ve zelin tunah chuan mi pangai chung lama leng hnampui zia a nihna nen pasal thana ran tan chuan zuam sual awl tak tur ni tawhin A hmel fai vawng mai leh a hmel hmai zuam awm luat tukna avang hian mi lu a la khai dawn khawp mai. Mawizuali ngaihtuahna pawn chang dang a kan thei lo. A rawl lai di Valmawia chuan a ngaihtuahna a luah hnehin, Eng tak ang tawng mawle, a hmaah ka inlan ngam der tawh si lo. Kaplian, nang zawng mi pangai chung lama leng ngang i ni a. Kei hmeithai fa a kar a sawn pawm leh nghal tan hian hnaih che a rem tawh si lo. Thei ni se ka thianghlimna kha hlan che ka duh asin. Mang ang em em a i hming ka lam lai ni zawng te khan ka ko ei zo si lo che. Mittui far fap fap chunga tap zawl a nau hnute a lo pek lai chuan an luh ka pui a rawn ri ṭhiap ṭhiap a. Tu dang vak an nih leh chuan a rin lem loh vang chuan a bai chhuan leh a nau pawm ngawt chu a ngaihtuah a. Pawn lam atanga len luh dil thawm lo chhuak chuan Mawizuali chu a ti phu chiangin a thu ngil awt thei hial a. Khawvela a mihring hmuh chak ber, mahse a hmuh hreh ber ni bawk si, Kapliana aw zawng a hai mawlh lo. Awm in awm lo em ni? Tih thawm lo chhuak leh chu chhanna pek chak pe ngam si lo va. Thu khur ru dar dar chung chuan kawngka lam chu a melh zak zak a. Mawizual, i awm tih ka chiang, ka lo lut dawn e. Tih pa khar tung sawn ri chuan zui nghalin hawi pawh hawi chhuak ngam lo chuan a hma lawka kap lian a lo din thleng chuan a thu kun zui chal a. I huat thu leh pawisawi ka nei em ni Mawizual? Chhanna dang dawng lo kap lian a ngaihdan pel lutuk tawh chuan Mawizuali ban bul tawn tawnah chuan ṭham sakin a chawi ding zui nawlh a. Mahse Mawizuali bianga mittui luang ngiai ngiai a hmuh meuh chuan rang taka thlahin, Ka tihpalh lutuk, min ngaidam rawh. Tilai rut chung chuan thut hmun a rem zui ṭaih ṭaih a. A khar mawi tawka inhnial thawm ri leh zauh ṭhin karah Mawizuali insut faih faih ri chuan pawlh zeuh zauhin a tawpah zawng hmeichhe lung no Mawizuali chu Kapliana awmah chuan bei thlawpin a naute ṭap ngak ngak ri pawh hre chang tawh lo chuan Kapliana awm chu a chum zui taih taih a. Ka mang an em em lai khan engah nge i lo lan loh? Theih ni se i thai changa kum tluang run hmun len ka nuam asin. Mahse enteh, nuthlawi a kara hmeithai fanu mai ka nih tawh hi min kalsan la, leng dang an tam lutuk kap lian. Mahse hei erawh nghilh ngai suh aw. Mawizuali hian ka hmangaih zia che lantir nan pasal ka nei lovang. Pialralah erawh ka ta ni ve tawh turin ka lo nghak ang che. Kal tawh rawh, khua i tlai mai mai. Tih pah chuan Kapliana chu a nam chhuak zui dawr dawr a. Mawizuali kut pahnih nghet zet a lo man sak pah chuan chang fel fawl a tawng zui zatin, Mawizual, ka hmangaih che a, ka hmangaih reng ang che. Naute hi han lei kang deuh sela, ka hmel i hmu leh khawp ang. Chutih hunah chuan lem kual leh chhai kual mai mai tur che ni lovin palai hmelin inrun a rawn thleng ngei bawk ang. Chu chu Kapliana thutiam a ni e. I duh avanga bawhchhia leh nau keng i ni lo tih ka hria. Nula hna khat tam tak ai hian i thianghlim zawk. Engmah sawi a ngai tawh lo. Naktuk khua var se kan khaw lam kan pan ve phawt ang. Zan in erawh in lal te leh upa te nen inkawm ho a ngaih avangin ka thawm i lo ngaichang dawn nia tih pah chuan nghet taka kuah thlawpin Mawizuali pawh lawm vanga bianga mittui luang ngei ngei chunga Kaplian a pawm letin Kaplian, ka lawm e, min iai lo tak tak maw? tia phun sep sepin Kaplian a mawng sek zet chu a piaisak ve zauh a. Mualphai lal in lama khawnbawl upa te leh lalten lawmthu sawina thil pek pek an tum te mawi hnai taka an hnar hnu chuan lal in chu chhuahsan dam damin sawi lawk leh tum lawk theuh an nei tih lan chian em em na chu an pathuma inthlim tum rana an khawsak danah chuan a lang chiangin an ke zungpuiin an pan lam theuh chu mei kawh pawt a pan hlawmin an kal nui ang vur vur hlawm a. Ngurliana pawh khawnbawl upa fanu Sangkimi nena an intiamna lam pana phek chhuakin hun lawmawm a tawng ngei ang le. Sawiluaia erawh a thiante liam fel rual chiah kir leh vutin Lal fanu Ngurpui Bapui chhum ei theih beisei chuan a kik zui vun vun bawk a. Kapliana pawh Mawizuali nu ber ven thawn ngai vak hek lo le. Tlangval dang chuang kai awm hek lo. Thuk mei dai duk khawpa chhawm theihnghilh thakin a rawl lai di Mawizuali nen chuan an invam tawn karh karh a. Zawlbuk kai rual leh deuh thap siin. Engmah lah hi i hre ve si lo ti mel taka inmelhin Zawlbuk chung en chuan an mu nui var var hlawm a. Kawl a en fel meuh chuan Kapliana te thian thum pawh Mualphai khawkawt chhuah kim thap tawhin khaw mipui mai ni lo Lal leh upa te nen lam chuan kawt chhuah atang chuan vai liamin an nun chhan chhuah sakah zalenna petu te thian thum chu an ngaisang tih hriat tak chuan An lan theih chhung chu thlirin Kapliana te pawn an vai let ve lap lap reng a. Mi kara inthlahrun hmel taka rawn nuih var var tu Mawizuali nuih sak pah chuan a inchhuih zuang zui tawk a. Na ti bawk si lai bawk si a bai suih suih chung chuan Lang thei lo liama a ke zungpui tuai vat vat duhna nen a liam zui ta vut a. Mualphai khaw ho pawh ngui nghiai chunga kir lehin Kapliana ten huaisenna an tuh an thinlunga phuba lak duhna erawh a mit tawh hauh lovang le. Phuba lak dan tur rel tur chuan Lal leh upa te chuan Lal in lam an pan zui nghal vut danah thir chu a lin laia den an tum tih hai rual a ni lo ve. Sawiluaia kal kik vun vun chu pet zawt pah chuan eng nge emaw khatia i mi ang lo kal nuih vun vun reng le? Hliampui la tuar ve khawp ang mawle. Damkawr ka nih hi hre ve bawk ta che. Tih pah chuan Sawiluaia chu rum fe mai chuan a melh kawl kawl a. Sawiluaia lah chuan, I hmu ve lo a nih kha, a mal han mum mam nalh zia mai chu. Huiham, inthawina hlan tham ni hial a mawi a ni, a lo ti daih pek a. Kapliana run lutuk chuan, Mai mai a che. A khum ka luah chhung khan enge thleng pawh i hria mi? Lo tih zauh pah chuan lehlam a hawi daih a. Eng maw kap dawk? I lo khawih a maw? Tih pah chuan a tin nghal ur ur a. Ngurliana lah nuthlawi thu sual hmu hlim ang mai a ngawi hman chunga kal vei mawp mawpin a rawl lai di te chu ni rei cham chil a chak hle reng a. Chutiang reng reng a infiam leh inkap bawrh bawrh chunga an kal lai chuan Mualphai khawram lui chu inchhir thleng tep tawhin lui luang ri pawh an hre pha hial tawh tihah chuan A hma zawnga khaw tha em em mai kha ur lawk pawh awm eih lo chuan khua rawn thim khup khupin ruah thimpui rawn che nghalin a buak hian a rawn baw hawk hawk a ni ber mai a. Sawiluaia chuan, E khai, i hmanhmawh teh ang u. Tui a len hlauh chuan kan nghah kam a ngai dawn a nia. Tih pah chuan hma hruaiin a pal ri phei nghal buan buan a. Ruah sur buan buan karah chuan Kapliana chuan Sawiluaia chu man ding chawin, Chu le, tih leh hliam dam kawr a nih hriat map lo khawpa ranga dawk chhuak nghalin lui lam pan chuan a tlan dawk nghal pur pur a. Sawiluaia chuan chutianga Kapliana a chet tawh chuan a beng tha danglam bik zetin an hriat ve lo thawm hriat a nei leh tawh tih man ve nghalin, Ngura, lo tlan rawh! Tih pah chuan Kapliana liamna lamah chuan a tlan phei ve nghal puat puat a. Kapliana tlan chhuak ta pawh a thil hmuh avang chuan ding detin inngaihtuahna hman awm tawh hek lo le. Mama, lo chel hram hram rawh, kha ka lo tlan a nia, tih pah chuan a theih tawp a chak a tlan pur purin mipa rawl thar hlim tein A pa, ni khaw hre tawh mang lo. Sabera ka khuang kain a lo len kham phei pawt pawt tawh, lo la vuan ve tang tang te awmna chu a thleng chawp chilh deuh ruak tawh tihah chuan tui zangkhauhin a rawn lak tel thingbul chuan a rawn hnawl ta nawk mai le. Chu rawl thar chu ṭe ṭhawtin ka pa tiin a au zui nghal tuar tuar bawk a. Inngaihtuahna hman a awm ta lo. Kapliana chuan a sahmim leh silai chu paih lawkin Tunge a nih pawh a hriat loh nun chhan nan chuan kawr kamah chuan tlan thla puat puatin a hma zawna thing tuluangah chuan zuan kai zawk pah chuan tui zang khauh mar put chunga patling ni khaw hre lova lo zang phar der lam hawi chuan a zuang lut nghal zawk a. Kapliana zuang lut lai rawn hmu hman chiah Sawiluaia chu hmanhmawh taka liam zui ve nghalin a tlan pah chuan a sahmima chem chu phawrh mawlh mawlhin lui kam mau tak ban rek tia lawng tur chu a chhawk zui hmawk a. Tlan pah chuan pawt dawk zur zurin ramhrui vel chuan lo bah tan tum teh mah se Sawiluaia lakah chuan mau tang a awm hman tlat lo. Ngurliana pawn rang taka um zui ve nghalin Sawiluaia mau hnuh lai chu a ler lamah a chhawk sak hmawkin, A hman theih e, hmanhmawh rawh, tia au tuar tuar chung chuan Kapliana leh a mikua pa Luikawia an in awi liam lai chu melh leh zawkin lengkir a hla dawn lo tih ram awm danah chuan a hriat ta tlat mai le. A tha tawp a vaukam lama inhai chhuah tum a bei tauh tauhin a hliam dam hlim chu rawn thip zawk zawk mah se ngai pawimawh duh lo lui tlatin ka chhan tur a ni, ka hleuh kaipui thei tia amah infuih mawlh mawlh chunga bei leh ngat ngatin a mikua pa chu a kuah nghet sauh sauh bawk a. Tui luan danah chuan Kapliana chuan lengkir an hnaih tih hrethiamin a mikua pa nen chuan an chhuak dun thei dawn ta tlat lo. Tlawm la teh mah se amah ngei pawh chu a invai chhuak thei angem tih a chiang bik tlat tawh lo. Tui a hak ve nual tawh bawk nen mi nunna chhan tumin hei chen bei tawh si han hlawhchham mai chu a tlawm laiin Kapliana zia a ni mawlh si lo. Khawnge ha khat chu Tih pah chuan a tha neih zawng zawng sawm khawmin a bei zui leh ta fat fat a. Kapliana invai vel chuan chung lam atanga bung zung rawn uai thla chu a man fuh ta nawlh mai le. Ha thaw hlawp hlawp chunga invuan tang ve tang tangin engtia rei nge a chelh theih dawn erawh a inhre tawh bik tlat lo. Ka tawmna ni ah midang tana nun hlan thei a ka awm hi ka lawm e. Keimah zawk hian Mawizual ka lo nghak dawn che anih hi. Tih pah chuan a mi pawm pa chu a hrui vawn laia phuar beh tum chuan a bei zui nghal chat chat a. Nuih sak pah chuan Tuilian a kam meuh chuan a mi chhan tum pa zawk chu. A dam beiseina nen a khi zui ta sak a. Tuizangkhau a reh thlenga invuan tang thei a nih chuan an pahniha an him mai beiseina thar nen a awm lai chuan a invawnna bung zung chu a tawlh ta tlat mai le. Umm, keimah ka kal a ngai a ni. Tih pah a a hrui vawn chu thlahin lengkir lam pan chuan a invai thla zui lap lap a. Lengkir a liam tep tihah chuan thing tlu kar lo awm chu a hmu fuh ta hlauh mai le. A tha neih zawng zawng sawm khawmin chu thing ui pum tiat vel lo awm chu a vuan zui nghal chat a. Nghet tawpa a kut suih pah chuan Sawiluaia leh Ngurliana rawn tlan thla buan buan lam chu enin a lo nuih let sang a. Kei chu ngaihtuam ka ni lo ve, ani kha la chhuak vat rawh u, tih pah chuan a thingvawn mekah chuan inham kaiin a bawp chuan kherh chaihin a thaw zui ham ham a. A va teuh ve, tih pah chuan a thlang lawka lengkir bung vut chu enin a ner zui sawk sawk a. An mi chhan chhuah pa thut chil run chung chuan a thiam ang tawk tawk a tih har tum a ngur lian a che vel chu a lo bih ve ngur ngur a. An rin leh beisei ang chuan a harh mai lo bawk nen. Kapliana chuan, Sawi a, a letling khan khai mai teh, tih pah chuan a rawn pen chho ve ṭaih ṭaih a. Sawiluai a phur zawng tak a lo ni aniang. Rang taka lungpui chunga lawn pah chuan an mi chhan chhuah pa ke rek tawn tawn a man sakin A khai zui lawp a, a ka atanga tui rawn chhuak hawk hawk chung chuan a rawn khuh zui ta bawrh bawrh a. Bawlpu tam tak chuan min tluk ta lo tawp mai tih pah chuan leiah a nghat ta ruai ruai a. An mi chhanchhuah pa fapa pawh rawn thleng ve tawhin. Thi tawh riak leh pa nei tawh lo tura inngaiin a pa a hmu leh chu a pa bulah chuan rawn thu hnawkin ngaisang tih hriat tak chuan Kapliana te chu a melh kual zui dan dan a. An mi chhanchhuah pa pawh rawn thu chhuak ve in, E khai, ka va puar el el vele, tih pah chuan irh zui uk uk chungin Kapliana te ho hnenah chuan lawmthu a sawi zui mawlh mawlh a. An chetsual dan chanchin te hrilhin an pa fa chuan khaw danga an chhungte awm tlawh a kal an nih dan te, neidawn khawmi leh sa an nih dan te sawi zar zarin, Sabereka khuang kaiin a fapa zawk a lak dan te, a fapa chu lui kam lama a vawrh chhuah hman dan leh amah chu a chetsual zui dan te sawi zar zarin, lawmthu te sawi nawn leh chung chuan khawi khawval nge an nih te a zawt let ve ta thung a. Kapliana te pawh chuan an chin te hrilh ve mawlh mawlhin Ngurliana erawh Lal fapa a nih an hriat loh nan thup sak tura a ngen angin vak vela tih hming thar a pu ta hlauh zawk a. Sawiluaia chuan vak a vak rawh le a ti sek leh nghal a. Ngurliana nuihza lo thinrim der kual vel chu a hmuh chak vang a ni ber e. Tuizangkhau a lo reh ta bawk a. Ramchin hrechiang zawk Pu Lianhrima te pa fa chuan hma hruaiin Neidawn khaw ram chhungah chuan an inzui lut ta ṭham ṭham a. Neidawn khua chu engtia hla nge tia an zawhna chu Pu Lianhrima chuan Karah zan khat kan riah chuan a tuk be hliang mun hun awm velah kan lut theiin ka ring e. Eng pawh ni se, kan khuaah te pawh in rawn chawl muang ve reng reng aniang chu, tia sawm zuiin a nun chhan chhuaktute zia chu a ruk tak chuan a zir zui mawlh mawlh a. An chezia leh tawngkam chhe danah te chuan mi rintlak leh rin ngam tur ni a ngaiin an chhungkaw buaina zawng zawng chu hrilh tlang vek law law tha a hriatna lian tak avang chuan riahhmun lama sawi lan vek tum chuan thutlukna a siam ta thuai a. A nihna takah chuan Pu Lianhrima te pa fa hi chhungte tlawh a zin khawthawng satliah an ni tlat lo. Amah Lianhrima hi khawnbawl min fapa niin a nupui lah khawnbawl upa fanu tho niin fate pawh panga lai nei ve tawhin tuna a hruai hi an pang ber niin an pang ber pian hnu lawk atang hian a nupui hi thladet apiang hian buaina neiin tual sum suin Khaw chhung a ti ral ṭi em em zel a. Vawi tam a nupui dam nan hian inthawina hlan tawh chung hian hmasawnna hmuh tur a awm tlat lo. Ziaawma hnehin a buaina chu a chhuak zing tulh tulh bawk nen. Tunah pawh hian hetiang ang enkawl thiam bik an awm tih thawm an lo ral hriat chu beisei a thawk chhuak an ni reng a. Mahse an beisei ber mihring lah chu an thlen hma niin a lo boral ve leh zel bawk nen. Chutiang teh nuai an nih avang chuan beidawng taka kir lehin he buaina laka ta fihlimna kawng hmu lo rilru na em em a an awm lai taka buaina lian zawk tawk kha an ni a. A nihna takah chuan mi awm thei chhungkua leh lal chi al liak pha ni lo se zawng khua atanga hnawhchhuah an tawk tawh ngei ang le. Kapliana chuan buk sualna tur leh an chet velna tur vai fai thuak thuak pah chuan, Vak vel, nang zanriah hmeh tur va zawng tawh, kan pasal tha silai hmang thiam a, tia tir zuiin Ngurliana rei tak silai kah leh insual vel lo zir tawh. A taka hman chhuah chak em em chu tirin Ngurliana pheikhai zang vah a an thlang mual lam pana liam thla nghal zat chu thlirin a khi zui sak sak a. Zan khat riahna tur chauh a ni bawk a, a chung tur changel leh hnah kiah te phah nawk nawkin kar loah an peih ta thuai a. Ngurliana pawh ram ar thau tha zet nen rawn kir nui var var chung chuan Inti thei fe chuan rawn phawrh chhuakin zanriah hmeh atana ei theih tura buatsaih nghalin mahni tul tul chuan an tul mawp mawp hlawm a. Puar el-eua zanriah an bar hnu chuan an vaihlo pai te phawrh a, vai bel beng mawlh mawlh pah chuan an meichhem chu thut hual papin titi an vawrh zui ta thuai a. Kapliana te ho chuan an mi chhanchhuah pa Pu Lianhrima thu khawchang chu ngaithla thapin a hmel a mang anna leh beidawnna lo lang leh zawk thin pawh an hmuh hmaih lo chiang kher mai. A thutlip nan chuan Pu Lianhrima chuan aw thian kharh kharhin, Kan chhungkaw thu ka phawrh fai ta leng a nih chu. Mahni mawng hlim mai kan nihna lai pawh a awm thei awm e. Mahse kan harsatna hian min delhna ve em mai a. Tlan leh chuan ngaihna reng ka hre tawh lo. Ti ban chalh pah chuan a vai bel ek chu a khawng thla pharh pharh a. Kapliana ngawi reng chu sawi luaia chuan va nghawk zauh pah chuan, A eng chu i lo ngaihtuah vung vung ni maw? Enge i rilru ni ve hrim hrim? Tia sawi luaia zawhna chu Kapliana chuan sam fe chuan, Hei kan pan mek tawh lawm. Sawi a, inring deuh teh. Vak vel, nang pawh. Min veltu sapui hi pakhat mai a ni lo tlat mai. Tih pah chuan a hma atang daih tawh a, a thawm hriat lo hnai sawt ta viau leh. Thli in a beng fuh chang a sapui rim nam leh hak thin. A lo mit mei reng tawh chu sawi chhuakin, Pu Lianhrim, nangni pafa erawh mei eng hnaih deuhah hian lo tawlh tawh u. Ka beisei aiin an huang tau tlat mai. Tih pah chuan a silai chu banin a insiam rem ta thuai a. A eng beng hi nge maw i neih bik thin le? Thawm reng ka lo hre ve hleinem. Tih pah chuan Sawiluaia chu ding chhuakin, E khai, ramhnuai pasal tha teh u, za ngai hram teh u. In bu zawlah hian zan tam riah kan tum lo a nia. Nangni nen buaina neih kan duh lo ve, a ti dam ve duam a. Mahse a biakte hian duh lian tawng an thiam ve lo nge? Chutia Sawiluaia au tak lauh lauhah chuan thawmna zawk rawn chhuahin an awmna mual chu a nghing zui ta der der mai le. Uai, an kiang mai dawn hauh lo ka ti. Sapui kutthlak mai mai lo tur tia zirtirna dawngtu mah ni ila, mahni nun kan hlut ve miau mai si a, ti pah chuan thawm rawn chhuahna hnai zawk. Kawr kam lehlam lawk chu lungkut tum tiat dawn chuan a vawm nghal zawt a. Sawiluaia lungvawm chhuah chuan keipui anmahni veltu chu a deng fuh tih hriat taka thum dawpin keipui huk zui tuar thawm chuan a zui zat a. Chutah mei eng chin leh chin loah chuan keipui sai ral tia zet tur hi a rawn zuang chhuak zui ta zawt mai le. Keipui pakhat zawk pawh an chhak lam atanga rawn dawk thla zawkin Kapliana chuan, Bawk rawh u, tih pah chuan Pu Lianhrima te pafa chu a bawh thal zui thawk a. Chuti ni lo se zawng, a tu emaw ber chuan keipui rilṭam chu an awrh fu ngei ang le. Pu Lianhrima fapa Rawlthar lah chutiang anga hnaiah sapui la hmu ngai hek lo le. Nghet taka a pa kuah chung chuan a men teuh tawh mai si a. Lianhrima tan pawh hmanraw han chuh ve na hun awm hek lo. A fapa chu nghet taka kuahin Kapliana te ho che tla vel chu an lo thlir pa fa a ni ber a. Sawi a, he lam chu ka kutah dah mai rawh u. Kha kha lo buaipui ru. Tih pah chuan Sawiluai a vawm kawlh tawh. Keipui chu chiang zeta melh kal kal chung chuan, Pasal tha, kiang rawh. Nang nen enge buaina kan neih? I kiang lo a nih chuan. Tih leh a silai chu lek kawh a rual nghal zat a. Kapliana thuzawm lam a lang lo nge? Chu keipui chu rapthlak zet a huk dur dur chung chuan a mei a vial zui ngal ngal a. Keipui dang ang lo takin a rawn che ta tlat mai le. Kapliana lo hriat thin dan chuan sakeiin mi a zuan dawn reng rengin a awp hniam hmasa thin kha a ni ngai a. Mahse han awp hniam leh i awm map lo chuan Kapliana lam hawi chuan a rawn dawk ta zawk mai le. Kapliana pawh ek thawtin a dinna leiah chuan a bu zang thal nghal thak a. A mi a zawng a mi ṭuan rang ni lo se zawng. Kapliana ruang bawhin sawi luai a, a ṭap kur kur ngei ang le. Mut zang thal zawk pah chuan a chung zawna keipui rawn zuang tlang chu a chhoh kah nghal thawr a. Keipui dul nemah tak chuan a kaw chhung chhe zawngah dawm fuhin keipui zuang lai pawh chu a tawm chawi thei hial a. Le thlen rual chiah chuan mak tak maiin mihring na tuar rum ri chuan a rawn zui ta tlat mai le. Oi ka nu, a na lutuk! Tih thawm awmna lam chu hawi rual thupin Sawiluaia te hmachhawn mek keipui ni ngeia an hriat chu mak tak bawka mihringa rawn changin ka pa tih leh chu hliam tuar pa lam pana tlan chu a rual ta mai a. A ngaihna hre lo zeta inmelh kual hrek hrek chung chuan inring phen phawn chuan keimi te pa fa chu an hnaih pah zel bawk a. A pa ruang kuah mek tu tlangval tukhum a chhut chawrh pah chuan Sawiluaia chuan Hliam tuar pa chu kah hlum mai tum chuan a tinchilh zui nghal rap a. A kut a thisen kai vek chunga rawn phar chhuakin, Ti suh, ti lo hram rawh, ti a rawn ngen lawm lawm chung chuan chu pa chu a then zui chawk chawk a. Kapliana chuan, Sawi a, a tawk e. Han en mai khan rei dam chi a ni lo ve. Vela, tuisik kha han la tawh, tih pah chuan A taka a la tawn ngai lo, keimi hliam tuar buaipui chuan a thut chilh zui ta thuai a. Pu Lianhrima te pafa pawh rawn hnai dak dakin, Chhe heu, Kuripa lah ni reng chuan, enge thil awmzia hi le? Hei lah Khawmliana lah ni chuan, tia melh tawn sekin, An vangkhua ah pawh thian hnai taka a lo neih te pafa hi keimi an lo ni reng tih a hriat chuan a hawi haiin a ngaihna hre lo zet chuan chumi te pafa chu a melh tawn sek ringawt a. Amah hui lawp lawp tu Daidula lam chu pan thuaiin chau tawh tih hriat taka dang lap tawh Daidula kut chu hum sakin Daidula thu hnuhnung chu a ngaithla zui ta thuai a. An khuain an chhia ti mai ila, huai ho an chhia an dawn dan te, chhung tinte chunga huai thil tih a awm dan te leh an lalpa hnenah pawh an khua chu an chhuahsan lo a nih chuan an thah mang vek tur thu te sawi zelin chung huai hoin an khawih apiang chu vau bet zelin an sawi chhuak a nih chuan an chhung tawrh zel tur thu te a sawi kai zel a. Hei, in hmuh ang hian kei chu ka liam mai dawn chu a ni a. Kapliana lam hawi pah chuan, Nang hi Kapliana i nih ngei ka ring e. He khua in rawn pan tih hi huai ho hian an hai hauh lo. An thei tawp a lo dan cheu an tum dawn a, a dang tur cheu a tirh kan ni pa fa bawk asin. Kan khawbuaina ah hian nangmah chauhin min chhan thei, i thisen mawlh kha. A bak sawi thei tawh lovin a thaw ri zui bawrh bawrh a, a chat thla zui a ni der bawk si. I thisen mawlh kha, eng tak chu sawi tum ni maw? Tia phun sep sep chung chuan Pu Daidula ruang chu a melh zui ngar ngar a. Khawmlian a ni khaw hre lova let reng pawh a pa thuchah hnuhnung hre tawk vel a rawn harh ve hman a nih avang khan a nun an lak ve mai hlau tak chuan Kapliana te ho chu a melh zak zak a. Kapliana chuan, Thianpa, hlau tur kan awm lo ve. Inchunga thil thleng leh inkhaw buaina hi a danglam kher mai. Engtia hmalak chi nge ni ang tih vel a ni, min tibuaitu zawk chu. Khatia i awm mai mai te kha chuan min tibuai hran lo va nia. Amarawh chu kan zinga mi tu emaw ber chunga kut thlak duhna thinlung i pu a nih zawngin kan dim hauh lovang che, a ti chang zui khawlh a. Khawmliana pawh harsatna engmah a siam loh tur thu te, a pa ruang erawh tha taka phum a duh thu sawiin amah chuan Pu Lianhrima chem chu dilin a pa phumna tur chu a cho zui nghal mawlh mawlh a. Kapliana te pawh harh chhuak thuaiin Pu Daidula ruang chu an phum fel ta thuai a. Hmabak ko tak nei an nih an hre chiang tlang bawk a. Rei lo te tal chhin i tum teh ang. Pu Lianhriman a rawn tih takah chuan a ni teh tak e tiin mahni mutbu theuh chu an kai pharh sap sap a. Khawmliana erawh amah chuan zan laklawh ah ka buai leh takin tia a ngenna avang zawk chuan a kut leh ke chu nghet tak chuan A phuar tir ta zawk a. Tukṭhuan ei hun pangngai a nih meuh chuan Kapliana te pawn Daido khawram chhung an dai lut thuk tawhin chhun chawfak hunah meuh chuan khua an dai luh theih mai beiseina nen rilru lama helhkam lian tak nei an ni bawk a. An kal sawtin tumah inbe mumal pawh awm lo chuan an kal mawp mawp vek a. Kapliana chuan hma hruai zelin, Ka thisen chu eng atan tak ni ang maw? tih vel hlir ngaihtuah a kal chung zel chuan a kalpuite ngaihsak lo le chuan a lo kal vawk vawk chu niin Sawiluaian a dar a rawn ben takah chuan harh zawkin, A kalpuite chu an ennak chuan thlansa phul kaiin an lo um dawr dawr tih leh midang ngaihtuah lek loin a lo kal vawk vawk mai tih chu inman nghalin, E khai, ka lo inngaihtuah muk deuh a ni, Pu Hrim, nang hma han hruai tawh, a chaute pawh ka chauin ka tha zuai ta riau mai, tih pah chuan Pu Lianhrima chu a mitmei zui ta thuai a. Lui kam remchang laia thut chawlh pah chuan an chawfun te thatin in pawh taka ti ti vawrh kai zel chung chuan vaibel an pak bial talh talh hlawm a. Khai aw, kal siam leh phawt ang aw, tih pa Pu Lianhrima tho za ṭalh ṭalh chu tuman hmuh hmaih lovin Pu Hrim zawi awi te khan aw, an ti zui sap sap bawk a. Tunah chuan Daido khua pawh an ral hmuh phak ta hial a. An khaw chanchin te chu Khawmliana chuan sawi zelin, a pa nunna la tute mah ni se an thiam loh hmasak a nih miau avang chuan lungloah pawh la lem lo chuan Kapliana te ho chu a kawm zui ve bawrh bawrh a. A nihna takah chuan Kapliana te ho hi an inthlahrungin an hriat loh vanga thil tih mah ni se nuam an ti mawlh lo. Kapliana kal lai chu ding chawtin, Pu Hrim, ding lawk teh. Tih pah chuan Pu Lianhrima lama kal chu rualin a hnar a len zui vat vat a, Tikhan lo awm lawk tawh u. Tih pah chuan a remhriat danglam zet lo chhuan a ni a, a ngaih lam pan chuan fimkhur zet chuan hnim a tawn kaw phei pap pap a. A thil hmuh avang chuan Kapliana chu ding chawiin nula pathum lai maiin thil thi ruang tawih lung an lo hmawm mawlh mawlh mai chu Lungphen atang chuan uluk leh mak ti em em mai a bih ngar ngarin, He khua zet zawng a va dangdai dawn ve le, ti pa inher leh mai a tum lai chuan chung nula pathum te chu tho chhuakin an thil eina kianga sih hlui tawh tak lo awmah chuan kalin chirh te chuan an inchulh mawlh mawlh a. Sih kianga bung kung kawrawngah chuan an lu rawlhin eng thu emaw hi sawi a phun mawlh mawlh chung chuan An lu chu an rawlh chhawk chhen hlawm a. Thli rawn thaw hakin thil rimna zet mai chuan Kapliana chu rawn tuam leh hlupin Kapliana erawh a thil hmuh leh hriat chu a duh tawk ta niang. Muangchang a kir leh nal nalin chu hmun chu zan thim hnuaiah pawh a pan nalh theih nan a pen tanna laia far thing chu a kawr a thelh mam zui zauh bawk a. Ka inpaih thawl pa lawm le. Tirui kal leh tawng hmiang. Pu Hrima te pawh an thu hawn an lo nghak hlel tawh khawp ang. Keini erawh lal in lam pan hmasak mai a tha ang. Khawmlian. In in lam pawh kan rawn lang lawk hman dawn lo a nih hmel. Tih pah chuan chung lam hawi a dak voh voh in thlabial dawn zan tih sap pah chuan amah chuan hma a hruai ta thuai a. Daido khua an luh chiah chuan Kapliana taksa chuan thil dik lo a awm tih man nghalin a taksa a rawn mur leh takah chiah chuan ding hmakin Kapliana awm dan danglam thut chu Sawiluaia chuan lo man nghal chatin a hming lem pawh a ko hman tawh lovin Ngura inring rawh le, hlauhawm a hnai a ti zawi thawp sut a. Kapliana hawi kual vel chuan in hnuai hrang hrang chu melh kualin in tin hnuaiah theuh chuan chhung tin te chu an lo buai em em vek chu niin thil mak danglam tak chu chung an mi hmuh te reng reng mai chu vawk khawsak phung anga an khawsa tlat mai chu a ni. Pu Lianhrima chu rawn au chhuak hlutin a ni thei lo Zamlian. Tih pah chuan. Mual laia a fanu nula ruak ngal ngat a lo tei hawi hawi lam pan a tlan chu a tum ta mai a. Pu Lianhrima aw an hriat rual chiah chuan khaw mipui meng nu phut mai leh ramsa thinlung pu tlat tawh te chu rawn hawi rual thupin keipui rilṭam ang mai chuan an rak ta teng tung mai le. Kapliana chuan rang taka a thiante chu avin in hnai berah khuan tlan lut vat ro a ti zui tuar tuar a. An hnung lama thawmna tak awm pawh ngaihsak thei lek lova tlan dawr dawr chung chuan Daitama in awm pakhatah chuan an inchhung lut rawi a ni ber a. Pawn lamah chuan Kapliana kan duh lo. Mihring aw pangngai pawh ni tawh lova ṭe thawm lo chhuak chu a ri zui nauh nauh va. Engtia hmalak chi nge tih an ngaihtuah lai chuan an tlan luhna in chu rawn insawi dual dualin a tlu mai ang tih hlauhthawn awm a ni ta tlat. Chempui hmanna chi a ni ang tih pah chuan Kapliana chuan a sahmim chu zenin a chempui phawrh tum chuan a intin tuah thuai a. Mahse a hmanhmawh luatah a inzen at ta tlat. Na sawi hman ni hek lo le, a kut hmawr thi zar zar chunga chempui humin Min tih nat a, min tha an tum a nih loh chuan an nunna la lo zawng zelin aw! Tih pah chuan a kut a thisen thar lam zet mai lo luang chhuak chu a melh zawk a. Kapliana thisen far chu chhuat awngah putin inhnuai lama awmkhawm te lai takah chuan a far zui kauh kauh a. Reiloteah thawm chu reh dukin mi huaisen thisen Kapliana thisen ti a ṭe teng tung chunga tlan chhe thawm chuan a rawn zui ta zat mai le. Kapliana erawh harh chhuak zawkin a kut lehlam chu zai thi belh vat chung chuan a chem pahnih ken chu a hum nghet sava. A kut chu zai thi belhin an tawmna in hual a kalin a thisen chuan a kal hual tir ta thuai a. Tikhan tuman rawn tlang ngam tawhin ka ring lo. Kei zawng tih tur pawimawh tak ka nei tlat. Pu Lianhrim, ka thu hretu atan i lo kal ve thei ngem? Tih pah chuan a inbuatsaih mawlh mawlh a. Pu Lianhrima lah chuan, Thei tuk e a, hriat ngai lo tlangval mahin kan khaw tana nun chan pawh i huam chuan eng aiah nge ka tawl bik ang? Tih ngal ngal pah chuan Kapliana hnung chu a dawl zui zat a. Kapliana chuan a thisen tangkaina a man chiang ta bawk a. Engvanga a thisen chu pawimawh bik riau nge a nih phei zawng a hre pha bik hauh lo. A thisen far chuan Sawiluaia te tlan lunna in chu far hual tirin a thisen chhuak avanga a chauh tur lam pawh dawn hman a ni ta lo. A khan mawi tawka far tir hnu chuan Pu Lianhrima nen chuan hmanhmawh zetin Sihlui leh Bungkung kawrawng huau mai awmna lam pan chuan an tlan nghal dawr dawr a. Kapliana te pahnih tlan chhuak ta chu rawn hnaih huang huangin tihnat chak hmel tak tak an tamin an mitmeng te reng reng chu a nu phut hlawm a. Pu Lianhrima phei chu a hmel en mai pawn a zam tih hai rual lo chuan a lang chiang bawk nen Kapliana chuan a kut tuamna chu phelhin Pu Lianhrima taksa hmun hrang hrangah chuan a thisen chu a tat leh ta ngawt a. Pu Daidula thi turin i thisen mawlh kha a tih avang chuan ui hauh lo leh a taksa in a tuar tur lam pawh dawn thei lo chuan a thisen chu a hmang hmiah hmiah mai reng a. Hmanhmawh taka tlan an ni bawk a, khawdai maia sih ruam chu an hma lawkah a awm ta der mai le. Kan thleng tep e, Pu Hrim, i tha maw? Tih pah a kap lian a hawi kir lai tak chuan thlilumna em em mai hi rawn thawk phutin a rim chhiat dan lah chu a tur ngan nganin mihring pangai tan chuan tawrh har khawp a ni hial a. Chu thli chuan kap lian a pawh len pai dawt dawtin Pu Lianhrima phei chu a dinna leiah chuan a thal zui hawr hawr a. Kap liana chuan a aw rawl tawp chuan Pu Hrim, khalai lungpui phenah khan va luh lo tum rawh. Sisawh ka thlen phei a ngai, tih pah chuan a sahmima a chempui pahnih chu phawrhin thlilum thang hur mai tawn zawng chuan a pen zui hram hram a. Ring leng lawnga au chhuah pah chuan, Kha keimah pasal tha Lianpuia tupa, Kapliana ka lo kal e. He khua tibuai a ti mang ang tu te u, kiang tawh u, kiang tawh u. A hming a chhal apiang chuan a pen pawh a nem zui salh salh zel tih man thiam thuaiin keimah kap lian a, sa leh ralah ka tlan ngai lo ve. In bu zawl ka tih chhiat kher em ni, in nghah kiang ula. Khaw mipui laka buaina in siam hi duh tawk tawh rawh u, tiin a aw rawl tawp chuan a au zui lauh lauh zel a. Mahse chuti mai a kiansan an tum lo nge? Kapliana hma lam pan lai chu thil ban thler thlur chirh tih dawn chuan ni chiah si lo. Nem deuh thluak chuan rawn vawm fur furin Kapliana pawh a her lawih lawih thei hial a. Bungkung atang chuan thawm mak leh rapthlak tak lo chhuakin mipui tam tak aw ang maia rapthlak a ni ber awm e. Thil sawi chu an nei. Mahse hringmi Kapliana tan chuan enge an sawi hriat a ni hauh si lo. A rinthu a chhang letin, Ka kir dawn lo va. In bu zawlin chhuahsan lo va he khua in bawhbuaina hi in hlip lo a nih chuan tih leh a chem chu vai zui fua fuahin sihkam pawh a thleng nghal ruak reng a. Rang lutuk a zuan kawi zawr zawr pah chuan huai hoin amah an vawmna chu a bum thei hram hram zel a. Pu Lianhrima lah lungpui phen atang chuan a rawn dak dek dek ngam tawk chauh a ni bawk si. Kaplian fimkhur rawh tia lo au ve tawk tawkin a lo inhum ruh ve ngat ngat bawk a. Siah chuan zuang lut zawkin a chem chuan a chhuk sah zui zawt zawt a. Mahse Kapliana chem chuan hna a thawk ta tlat lo mai le. Huai ho nui thawm ni awm tak chu rawn chhuak hum humin thing kawrawng chhung atang chuan naute nui ri ang tak te rawn chhuakin Kapliana tlawm la lutuk chuan a tha sawm khawmin a sat zui leh mawlh mawlh a. Mahse boruak sa ang chau a ni tlat. Huai tenawm ho, in bu zawl ka rawn lut dawn khawp, tih pah chuan bung kung lam pan chuan a pen phei pawk pawk a. Chhunzawm leh zel tur.